tun tuma kan ngai thak tur hi kumsom mi lek Hmeichhe naupang le ngalin rapthlak taka tualatha thu ani a he tualthahna hian rampum adeng chuak ni in tun thleng hian achanchin hi makti a soi alani. The sunburst flowers calling on Monday overdue, but ole kumsom inni lai khan engi inti thin in la shelomem le keichuan ganin marbula kanin rubber zwan taw lai te kha kala shereng ama ero chu tuna karon soi tur Mary Bell ve thung hi chuan kumsom ani lain mitam tak makti tur thil rapthlak tak aloti ani. Candice DeLong, FBI criminal profiler ni thin experience nature mai chuan mi pano pang serial killer ti ai hian Hmeichhe serial killer te hi an rapthlak zok thu asoya baka mi pano pang serial killer te hi chuan ran nung tha a bultanin engemaw chen ran nung an tha nuwa mishing an thata Hmeichhe no pang serial killer te ve thung hi chuan ran nung thatin bultan ma se mishing an that ma le a mi pano pang serial killer ti ai hian mishing an that ma tlatani ati. Mary Flora Bell hi kumsang khat zakwa sumnga pasari kha na lo pianga anu hi Betty ni in Mary hi kumsom pasari mi lekani laya ashinani. Mary nu hi tlema aril rubuai na nei nia soyani a no chizwara ezong ni in ina a omhan mangai lawa Mary hi ama in akalsan top zelani baka kumlimi ani in anu hian a client te nena mipat mi chiatna mangturin alo shal nge voi khat phei chu anu hian damdoya shai hlumatuma damdoi hi candy ti in apelai po an chung khat te jinga alo mu anom nge voi khat po Mary hi tukvera tangin atla a anu chuan atla swalani atia ma se hei po hi anim tluk anarin thu an soi hemi truma atlak hian Mary hian alu asoa athua ka khoi tela abik takin athuak thuthluk na siam zungzung tura puitu lai tak chu aso chhia ani ama ero chu anu hian naupang inzorna a poisalut sa tan shiata ka chuan tha tumbuai ai chuan kumlimi lekani laya a client te dor tir kha athlang ta zo kani kha Mary nu Betty chuan miswal ve tak criminal case lo nei hial to belibel chu pasala aneya hi Mary pa nge yani ti fin fiana a omlawa ama ero chu Mary hian apa dik tak angin angai tlata an inchung tela chu a drop ema inchung bung rapo an nei mu mallawa Mary ron than len na hi naupang ron than len nan chuan du omlo takani ti hian a hria thei reng mai Mary hian a school kalpui te kuthak a ching chhotan ta a alu te thengin a thian te chu awarek le chot thina heiwang hian a thian te hian ama hlata sham man tum thin voi khat po ama aya no pang school alu pui Hmeichhe chu abianga secret lingin lo de pa anzir tir tu ten an shiat chuan Mary chuan ati nge ani ti zep atum lawa inthiam lo na mel ei po apulo Mary hian thian Norma Bell ama aya kumtlem te ya upa aneya Norma Bell hian Mary hi azui deu chota anun phongpo ala tan le a Mary hi ama ai no pangma ni se Mary hian adu duwa ati thei ang hi ania voi khat phei chu Mary hian Norma hi Hmeichhe no pang pakhata von be tira Mary chuan aka a avutalo thun charani chu no pang chu atlan chuak thei lawa heng thil Mary che du dam te hi anun ron thlakin Hmeichhe no pang naran aya adang lam na tilang chiang tu ani zela he thil thleng hi police ten an lo hria chuan zona an zot ringota no pang mai an ni awangin malak na wakan nei lawani police tele school zirtir tu te chuan he no pang en maya du om tak mai hi nakin loka tualthaturap thlak tak alani don ti shehik lole me ni somni panga kumsang kha chakwa somruk paria talawni a mi pano pang pani chuan kumlimi lek no pang du om tak le poi soilo Martin Brown na ruang chu an mutatlat maile chu thu chuan veng chung mi te a thonga makan ti a tu ti nge engtia thleng nge ti ngai dan an nei thiam ho lo mai ma se chu thil chu engtianga thleng nge tu ti nge ti hre chiang em tu pakhat a oma chu Hmeichhe no pang kumsom mi fel mel le poisoi mel lo tak Mary Bell nge hi ani
Mary le achian nu Norma I chuan Martin Brown chu infiam puin Mary chuan amut tira Martin Brown chu lo thona ni reng lawina movie maya Mary chuan athi thak thlengin a rek hlum ta ani atira chuan he naupang hian abula damdoi bottle lo om chu lo e palathi nia an ngaya chumi tuk lok chuan thil dang lam taka thengle ta Mary chuan achian nu ama zui chot thin tu Norma I chu arek tamaya hei hi Norma I pa chuan alo hmua Mary chu Hmaya bengin a ina tanga chuak ngal turin atia Mary chuan ala du tok reng lo a ho a nursery no ta ngei mai chuan thurap thak taka jakta Martin Brown kan that ti tele midang po lawin ring tur te ina tia chu mai chu ala du tok lawa naupang te akum zat lekin tiang tongkam te an chidu na moni ti tur khopa tongkam moi lo zet te chu aziak tel boka Mary nu hi an khwa ano tizwar lar takani ti kan soito a Mary hian amu lo tur amunemin ama ngei po shal alawni to a anuna thil rapthlak tak aton le amu thin wangte ama veng hima enkola mangai tu tur anu in anuna thil rapthlak tak takati thin wangte hian Mary nun hi abuain thil rapthlak tak mi tha thlengin ati chaupa ta ani tichuan Martin Brown thi nu ni rei vak lawa chuan Mary chu Martin Brown te na chuan avakala anu alo oma Mary chuan anu hne na chuan Martin ka mu theyang em matia Martin anu chuan Martin thi to thu lo shila Mary chuan zam mel lo tak hian o ka sha alo ma thi ti te chu Martin kha akwanga amulai ka mudu ti chu asoi tamaya Martin anu maktisi thinrim boxi chuan Mary chu lu tir lo chuan natakin kongkha chu akhar try mai ani Mary hian Martin ate in bula kala va en le vung te hi shat ema puitling chu ni se Mary hi tual thattu anrin helber ani to nge yang ama ero chu naupang mai ani awangin police te chuan engte wala an ngai lo tichuan thlani an liama naupang kumthum mi Brian arwang chu chhar ani le ta tu ti nge ni ta angle arwang endik tu te chuan re hlum ani thu an soya akele adula zaina a oma asira po hetiang zaina hi a omle ngalani chu hei hi blade le bakche manga zayani autopsy atang chuan chu tualthahna chu naupang ti nge yani ti an she chuak ta a tichuan detective te chuan Mary Bell le Norma Bell te chu thuzo fia turin an la a Mary Bell chuan mi pano pang upato lamin Brian chu bakche manga an be thu a soita a ama ero chu detective te chuan he no pang tha nan hian bakche man telani ti mi puisha turin an lo la puang zar reng lo Mary chuan engtin nge alo shiat le detective terin helna ati zwal ta ema uluk le zwala an handop ta ka chuan Mary thian nu Norma izok chu aron trap chuak ta a engkim maron soita ani Norma I chuan Brian chu Mary in athat lai a mu ti a soita a chuti lai chuan ruang zir chiang tu te chuan ama a Martin Brown ruang an lo mu to nen khan anin anna an lo mu chuak ta nol boka chuta rang chuan Mary Bell le Norma Bell chu thina rapthlak tak thleng pahnia chuan mo phur tu an ni ti an sheta police te investigator te zong thina thong hle a no pangte pani thil ti rapthlak takan mu chuan an oi theilo hialani December ninga kumsa kha chakwa somruk pakwa chuan Mary Bell le Norma Bell te chuan an tualthahna awang chuan trial an nei tan ta a Mary thianu Norma Bell zok chu enga ma church ani velawa achan chu ama in thirna le shom ti na an hmua a atwang le Mary na control ne ema wanga Mary zui ve mai ani wangani Mary ve thungi ro chu a mel en bo in thiam lo na le shom ti mel ei apulawa engatan ma ti mel pu apulawani tualthahna case orin kumalatlin lawa wangin kumlatling lo poi khoi te da na hmuna chuan an da a ama ero chu kum khatan oma kum khat nuwa chuan chuta tan puite nen chuan an tlan chuaka chumi tum chuan mi papani puitu an nei ani ma se man chhuani ina let le a kum som pani la ya tanga kum som pani nuwa chuan release ani a aming le ani na thlakin a khosa zui ve ta ani
atha masak Martin Brown achung te khan an tuar hle a Hmeichhe pakhatin Chronicle Life a an komtrum kumsang hi som pariat khan Mary Bell hian kanau pan hun lu zong min lak sak ka ti lo theilo kha thil thena tang khan kan in chung kha anguin athim khup reng mai hian ka hria ati a tun thleng hian Martin Brown a thlana hian pangpar an lada ani Mary Bell tualthahna chungchanga hian hriat tur pakhat ala oma detective lamten an thil hmu chu a an mani thong le em tu chu Mary Bell hian tualthahna nung zo khan blade le bakche mangin aming bul em ti hi amitha taksa khana ziaka hemi chungchanga hian crime lampang zir chiang mi te chuan serial killer te hian an mitha te hian sign sang nu chia bi kan nei thina entirnan an taksa khoilai mo sign siam te an taksa peng then khatlak te chutiang ril ru chia chupu in Mary hian amitha nu hung zo ka po khan sign m ti hi anu chia he hi tual thattu satlia nilawa serial killer ani bulchan na ti chiang tu ani anti ole Mary Bell khan no pangte ni in mi pani lai mayan that kha ni a he hi aswal wang ve renge aron chur chwa dani na zirlo irin dan iron comment ve don ya